Khai chhe nasa ve a leh em em a chu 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 champhai road kalphung chu a ni char char mihring mahni ding thei pawh kan tlu lo bike mahni ding theih lo phei chu a tluk loh nak ah aw ka ngaih ngam ve leh ka thal leh keuh thin han ti ta ila good morning guys vawiin independence day a ni a chalfilh ah kal kan tum a chawi kham chhuah te kha kan sawi deuh lo amaherawh chu zingah chhuah phawt anga dar sarih leh minute ni a nia ril ṭam khawp mai a engmah ka ei lo a an kal phawt anga puma tluang khan khilai se sawng road chu chhunah dar khat leh dar hnih inkar chian hawng a ti mai sia an chutiang a ni te chuan a buai thlak viau mai thei a ahh inhnahkhawm na tur prayer point va thleng phawt ila helai hi a hnung hi eng emaw ni tlan hian ri leh rek a awm thin chuan sawt atangin an ngaihtuah tha tur a ngai ang. Lai kawng hi two wheeler ah scooter ho ah mizo in a kan hriatthiam theih dan tur chuan scooty ho brake fail nasa khawp mai a an brake disc hi te deuh hlek an lo tia bakah switch off in kan tlan nasa a bulah chuan switch off a tlan tur a ni lo a emaw neutral te pawn bike pawh an tlan thin a chhuk zawng hi neutral a tlan na tur te switch off a tlan na tur te a ni lo khatiang kan tlan khan a eng a brake chauh kha a rim ta em em mai a ni chuan ah rule of thumb ah hi chuan. Kawng chhuk a kawng chho a zawhna gear in kawng chhuk tlan tur tih kha ania chutiang em em te chu theih loh ang a. Ri rek rek a awm a ni. Eng nge ka hre mai si lo ka ngaimawh riau mai. Tiang a ri hi hriat an har khawp a. Ah hei hi nih hi a hand guard hi a lo dak lutuk a chumi inhaw mai mai chu a ni a a reh hmak alawm a va ho si ve helai a body mi nia a buaipui hret a ngai ang tih kha ka hlauh nak a lai a helai hi Y R C hmun tur kha ania pawisa pawh an thawh hnem a kal pawh a kal hnem tawh kinah member naupang zawk ten la chhawr thei tur a ngai ang. Eng a bawk kawng phei a nih hi. Lo chhe ve khawp mai. Ehe! Mi paih daih chu hnung lamah hian kan kal ang. Tiang metal road chung diak hi nal duh reuh khawp a. Tlan chak a har em em a. Tiang kha a ninawm a tlan daih theih si lo a tlan chak vak chi a ni lo a tlan muan deuh a theih chuang si lo tluk a awl phian leh nghal a han tluk lah hian kawng tha deuh ah hian kan ber duh em em a ka bike sil tir chu ka ui hle mai vawiinah hian tiang kal dawn tih hria ila ka sil tir miah lo ang 150 te a ni ve lai a 150 lai te a ni ve a. Hetiang kawngkawi hi ka hlau bawk ka tlan thei lo hei khatiang a chunga lo huh awm khawm a diak aiin ka ngam lo ngam loh thu sawi deuh char char I day ride an nei dawn a chaw kan secretary sang te a an spec out hlawm khawp mai. Pu TP hian hma hruai dawn nih hmel e a karah motor a rawn luh man chu kan kal bek bek ang tlan vak na chi a ni lo a. Tunge hnung dawl dawn le? An kal ang a inzui bek bek ang. Hmm, hei Nomad heavy storm a nia. Vawiin chu bike hrang hrang Xpulse, KTM, ah BMW 310 GS. Ahh KTM Adventure te umm ESD Adventure test kan nei dawn kan kim Himalayan kha mahni kha a rawn kal a rawn kal leh ta lo a awm phei se chuan bike kan spec out viau ang ah Mizoram a awm ho maw. Adventure bike ho kha chu awm nual ang. Ka TP kha kal daih tawh mai a a car a motor a tlak hian inhmuh loh awl a tin a hma berah tlan na an ten chiang khan hma ber tlan chi ka ni lo ka ti speed hi ehh group ride hi ka la tih tam vak loh avang hian ka maintain thiam vak lo a mahni a han tlan vak ang kha chi lo a he group ride ah chuan ah tlan chak thei ber leh tlan muang thei ber kha care chunga ride kha a ngai a chuan chuan fimkhur deuh a ti ngai nomad ah ms ah nomad kan ti mai a saw sawn saw trail 18 a nei a kriega tha khawp mai ih tiang motorcycle bag englo thin tan chuan kriega ho tluk hi an awm lo eh kriega ho hi sawmian buckle system tih te saw kum sawm kal ta khan an lo ti tawh a a hma lama tiang a front buckle maw chu chu tun hnaiah hian an rawn ti ve chauh a ni company dang hian an advance khawp mai an system hrim hrim a hi kriega ho chu eh saw saw singkhat sang ruk singkhat sang riat vel in a chah thlen ka ring a man hrim hrim chu singkhat sanga vel nia a tha lutuk saw ke inziah bawp saw eh trail trail rider ho hi an en reng reng ula kriega bag an awng lo tlangpui ang trail riding ah chuan hemi a eh englo ho a tail bag ang chi tih vel hi chuan spec out vek kher lo thin amaherawhchu kriega full set up tur te chuan to ve deuh hlek a neih theih chuan a tha sawh sawh eh kei chu company khat a kriega te chu kan awt a kan nei thei lo a. A ti teng tlang deuhin a to em a chu bag T nine trail nine ho liter kua ho kha singkhat sang hnih chho vel ten a awm a ka tawk chauh a amaherawh chu ih kei chu company khat hman kha ka duh a Rhinox hi kan afford theih chin a nia bag ho pawh Rhinox ka lei ang ka ti a hei tail bag pawh Rhinox a nia ah tank bag chuan tank bag Rhinox a nia jacket Rhinox a nia glove. Vel pawh Rhinox ho ka lei leh chuan ka lei ka ring a chuan ka hei Rhinox hi a company hi tha ve khawp mai a ih tunah chuan an dominate a ni ih an product ina hei an waterproof hei mawza tih te kha khatiang technology hmang tuna H two O waterproof ih two englo version two te phei kha chu khatiang rawn hmang ho kha sing a kai vek tawh mai a ni an ni chu sangthum zanga velah a la awm a. Version hmasa zawk phei chu sang hnih zaruk vel a nia. A tlawm em em mai a, a tlawm em em mai an tih khan va chhuah va lei maithei a ni bik lo a. Erawh chu kan sawi awmzia chu eh an an technology hman ngaihtuah chuan an product hi to lo Rhinox hi. Chu chu keini neih ve theih tawk niin ka hria Rhinox gear hlangin a gear hlang chu theih loh anga Rhinox in ka inspect ve ang. Tih kha ka rilru ka dream ve deuh chu a ni. Hnungah hian Mafaka a awm a. Hei hi tunah hian Chalfilh tlangah kal kan tum a ni. Chuan heng vel hi ihh ka field side a nia. Heng vel hi lo vah ngaihpui ve nasa hei chhak lampang ko pang tih te hi fossils atang khan PhD kan ti ve a heng lai ho hi chu ah kum mak ta duai. 15 leh 21 inkar chho velah lo insiam tawh kha ania he tuipui hnuai ah meter 20 30 vel te ania helai tak hi chu tlemin pawn lan deuh hlek a tuipui hnuai meter 15 vel niin kan ngai a hei lai chho leh piah deuh hlek ho chu aw helai chu la ni lo deuh saw lai deuh kha maw chutiang vel chu ania helai hi lo vah vaih pui ve nasa a ni ni leng lengin. Enge tui kep zawngin kan zuk awm thin a, hetiang tui kep kha a kum te kan han chhut a kan han zir chiang a, an lo ti ve thin a ni. Eheu va ber ve kawng hi chu that pur pur i beisei lem lo ila satiang te pawh saw awm a, a tluk te pawh kan tlung a, erawh chu chhe lo se tlan leh thei zel ila. Tluk hi chuan a kha a hlu tluk te chu mihring mahni ding thei pawh kan tlu lo bike mahni ding theih lo phei chu a tluk loh nak ah aw rilru ti nal tuk lo ila sawi tak khan chhe lo se tha ni mai ruah hi tunlai chu sur duh khawp mai a. Tlai lampang hi chu sur han beisei zel ila hei kawng chhoh lampang lung hi maw heng ho hi chuan fossils a awm lutuk lo a piah kuar hi ho khan a awm a. Aha ka hma mi saw BMW 310 GS te GS 310 emawni a hming tak kha beisei mai dawn a hre lo helai chak ho te hi side kha a ni ta. A nalh reuh khawp mai veng deuh deuh chu kawng chu diak a nih hi chhe em em pawh ka la ti lo champhai erawh te chu ni hrim hrim hman atangin kan chhuk ngar ngar a kan chho ngar ngar a kawi thei chiah fur laiin a diak em em a. Tha lai tlem in a zia ve deuh a, hei September, October velah chuan November, December a han kai a, a ngaw bul a chhuk lampang ni daihlim ho hi an a huh leh dup a, a nal leh em em a, chu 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 Champhai road kalphung chu a ni char char hman atangin tlan hrehawm tak a ni reng mai a ni. Chutiangah chuan lunglei road hi tlan a nuam tlang dung a ni bawk a hetianga ih thlasik laia shade an tih ang chi kha a tam lo a Champhai road chu engtikah mah tlan a nuam lo ang kawng hei an siam tha pawh ni se umm ka sawi ang tho tho khan eng lo reng dawn kawng kha tha eng ang pawh ni se thla sik hi chuan a huh chin maw a daihlim chin kha a tam a. A tlan theih tak tak chuang loh. Chu chu Champhai road kalphung tur tin a kawng te hi chu hei a zia viau nain a kawng sir hi lei mit a tam ve thin sia a hman atanga a lei laih dan ahh video hmasa lamah te pawh kan lo sawi tawh kha lei laih dan hetah angle of repose kha tin lai pawp a hetia laih tur kha maw amah kha a dik thei lo lawm chuan hei hi ka side kan sawi tak hnung ber a thlang ber leh a thlang ber kan tih rualin a naupang ber hei hi helai chho hi hlimen te ho nen khan kum in rual thuak a kan ngaih a ni ta a ni kan fossil hmuh pawhin ang a chuan khi lai prayer point ka kan chawlhna ho kha upa hret a a thuk hret bawk a tiang helai hian a awm a hetiang lai veli prayer point chuan helai hi tuna kan side awmna vel hi a ni bak kha chu research ka tih tawh lohna field ka kal tawh lohna a ni vangin dang hi chu ka sawi thei lo a amaherawhchu helai chin hi chu huai takin sawi ve ngam a nih chu. Hi tiang a tha zeuh zeuh hi a awm a amaherawh chu tha laia pawh hi fimkhur a ngai khawp mai lo chhe leh thut thin a hei hetiang kawng a nih chuan tlan chu nuam ve deuh hlek ang. Tiang kawng char char te han ni se chuan speed pawh a zia ve deuh ang chu hei side drain han en ila tha tawh a an kawng laih thar pawh tlem in kawng chung lampang an uluk ve deuh hlek tawh a chuvang chuan a min thut thut kha a tlem deuh hlek tawh ang a kawng a han min pawn kawng rawn chiah kawi nghal ang chi kha tlem deuh hlek tawh dawn a. Hei heng te phei chu chhak leh hi rawn tlak loh chuan an min vak lo ang. Ka T_V hi tlan chak vak dawn maw ka tia tlan chak vak lo a nih kha. Che hetiang hi hlauhawm ve deuh chu tha deuh a ngaih hi kawng a lo nal lungthi lo awm thut thin a lungthi lo awm thut chuan chhe vek a ni mai hei hi a tlan theih loh aw le. Kawng hi lo siam tha vung vung tawh khawp mai. Sangte te kha chu sawtah an tlan daih tawh a ni ha. Ih kei chu tia tlan vak chi ka ni lo a amaherawh chu hei intlan chhiak ang zawng te phei chuan tlan ve chi ka ni lo ta a ni ih mahse sawi ta ka sawi tawh mai thei a ka sawi loh mai thei a hei tlan ila te rawn tih hi an awm thin ta a ni ka chhuak nasa tih hria se khatiang a cho chi kha ka ni ve lo maw kei chu ka khalh pawh ka khalh thiam lo amaherawh chu ih speed cruiser an tih ang chi ka nia ih chak pangngai. Speed, hei intlansiak speed ni lo, racing speed ni lo mahse speed sang deuhin nileng deuh thawhin ka tlan thei. Kha kha ka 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 enge ka strong point ve a ni. 70, 70 te chu kai reng thei lo, 60, 70, 80 thleng te pawh nen chu khatiang vel kawng tha khatiang maintain mi ina a enge intlansiak speed ni si lo maherawh chu i tlan muang lo hle mai a an tiang speed hian nileng deuh thawhin ka tlan ve thei thung a, kha kha ka strong point niin ka hria. Tuna ka bike ah pawh a ni tho a bike hmasa pawh a ni tho ka ka tlan reng thei a nih chu bike hi a handle bar a side glass hi a tha reuh khawp mai a vibration a tlem khawp mai hei a handle bar ah pawhin a awm vak lo ka rin aiin vibration a tlem ka bike hlui ah khan a tlem daih hei hi Hmah chuan sawmi in saw kawng an hnuai lek lek a nia ruah sur laiin ka chawl tawh hemi laih hma chuan. Kawng hi chu a zia ve khawp mai. Tiang hi ni deuh zel dawn a ni hi kawng tha deuh maw. Hei hi. Tuikhur lu chho vel tuirial han pelh kha ania hei a kawng dinhmun chu tiang hel ania siam deuh reuh la zawh chiah loh ahh motor in a zawh zel a ngai ve sia tiang hi tha mawh khawp mai kawng an khar tawp a an siam tawp a nih loh chuan tian ah an siam a then a in char nghet hmain motor in a zawh a. Motor in a zawh miau chuan hna kha han chawlh lai lawk tir thin mahse a dik thei lo a, chin chumi rual chiah chuan hei kawng an lai bawk a tikhan a chhilh leh a, a tha rei tak tak pawn ka ring lo. Side drain hi uluk se tlem chuan a zia a, motor lian rah tir loh tih te kha chu theih tak tak lo a an rap zel dawn a. Erawh chu hei side drain hi hetiang lian helh hawlh maw hei tuna chhak lama kan hmuh ang chi hi awm fur se a zia a tui a leng tak tak chuang lo a tui tamin monsoon ah amaherawh chu tiang khan kawngpui a awm lo tur tui paih zawng hian awm se a zia a ni mai. Kawng hi motor tan chuan tlan a nuam tawh viau ang a keini ang tan chuan a la lung chhil ve deuh hlek a. An awm lo chiang a an awm lo chian chuan kawng kawi a an leh pel pawh hi ti ve thei deuh a chumi ni lo chuan blind car fai hian tumah leh pel loh tur lu boat mizo ina lu boat kan tih ang kha a ni mai. Hlauhawm lutuk. Motor ina chil tam tak te pawh hi tawng thu che lo a kawng kawi a in leh pelh tum blind curve ni em em lo amaherawh chu kawng kawi lek lek a ni. Hetiang hmuh theih loh maw motor rawn kal an hmuh theih loh an rawn kal tut si ina in zep palh tiang vel hi an tam khawp mai a chuvang chuan mi leh pelh dawn chuan straight ah nghah ngar ngar mai tur straight a min pass hma loh chu. Hei hetiang kawng tha deuh ang a lang kawng kawi kan luh tawh si kan brake fel tawh brake brake miah lo a corner kan han luh tawh hnu si a lo awm kha thluk hi awl luh reuh khawp mai a speed sang vak tawh lo mahse kan beisei ang khan kawng a lo awm tawh si lo a. Gear lian hi ui lo em em ila ni mai a ngai reng mai second gear leh first gear hi he power tronic ECU kha ka awh ve em em na chu a tha an ti tlat a Honda Highness ah khan pu Muantea off info bike khan a vuah a KTM ah servicing ah ka zawt a engine in a rei zawng ah chuan. Tuar ang an tih hman rengah chuan ih a dik ve reng mai a mahse khaw pawn ah hi chuan a ngaihdam theih hei highway kawng tha chuan khaw chhungah tak hian tang thei lo lutuk a chuta hmun atan tal pawh chuan ka awt ve nasa ka petrol kha long run ah chuan min save tho ka ring a tin bike hi han ti tak tak mai la kum nga ai tam te chu kan kawl ang em a hriat loh a. Dim loh baksak kha tih angai mah chuan dim loh baksak a khalh vak vak hian engine in a heh zawk hei sumo hi chhia anih hmel chhe diak khawp mai tunlaia zin tur tan inchei nalh lutuk chi a ni lo kawng chiai tang thut thei a uiawm ting a ni mai maw biakin nula ho ah mipa pawh a ni tho. Pheikhawk nei tha ber ber punna chi a ni lo. Tin zin kawngah hi chuan uluk vak a ngai lo, nalh deuh leh nalh vak lo pawi eng vak mah kan ni lo, kan pawr vek tho. Chuan zin kawngah hi chuan chhe chhe lutuk invel tur tin a ni lovin mahni thawmhnaw neih that zin kawnga invel hi chu uiawm tih loh tur thawmhnaw a hek bawk a. Helai chu hman atangin chher a se kawng an siam zo anga kawng chhak lampang side drain hi that chuan helai hian tui put a awm tih dan mai a seepage ground water a tui inkhawh dan atang hian chumi chu. Nei lungtia awm hian chhakah ngaw awm sia eh lei hnuai tui maw ti kha a awm a chu chu side drain a that loh avangin khami kha a rawn put thei a kawng a chiah zel a a chhe reng a ni mai a chuan chuan side drain nei tha se an tui put zawng zawng hi kawng rawn lut lo se khawlai veng ho pawh khan tui an nei tha a ni mai midang mawh phur tu tur vak an awm lo an mahni bak khan an control thei lo hei side drain an neih loh hrim hrim a kawng a tha thei lo lo. Aw helai khua mi te u tuikhur hlun em ka hre lo kawng khaw kawng tha in duh chuan side drain tha nei ro hei heng te pawh hi tifai ve se side drain nei tha se ber reng na tur a awm hleinem an rawn chil ber thla zel a tikhan chu mai mai chu nia kan kawng tha daih loh chhan chu. A chiang a a tha leh ang a chhe leh ang a tiang vel hlir chu a ni dawn a nih chu. Thalai chu zia viau dawn kinah kawng a that fel kum te chu la vei mai thei a tah chuan a zia ngawt ang. Kawng hi lo zia deuh hlek a tlem chuan speed an san hret a. Kan hlau deuh ang a kan u ang a. Ka hnaih lutuk duh lo a. Eng emaw palh a awm thei a maintain speed distance maintain kha tha an tlan chak vak lo 60 vel a ni mawng ti za tham pawh a ni hleinem teh a hu ho a tlan khan a lang chak mai mai a ni kha. Tunah throttle kal ka kut ding lam ilo en chhun la hei throttle ang lo khan tia kek lo tur a ni lo a hei tia nghet deuh vun tur hum tur hi a ni lo ta a ni finger hi chuan a kek an sawi ang a tian i race ta a ni high speed ah i race a a sang kha chuan hei ti hian i kut i dah ngai dawn ta heti i kut i dah chuan control a awm lo reng reng chuvang chuan throttle i khawih chuan hei he ti deuh hlek hian tuai phawt tur a ni tih rai chuan na vak lovin artui keh thei dawm ang hian dawm tur an tia ti hian hetah hian he ka hnung awm lo ni se hei ti hian kan ti ang a hei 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 maw hei hei hian hei hei la hian kan tuai tel a tia na vak lovin kan dawm a hei ti hian a tlan pangai tak pawh khan kut kha a la englo em em mai a ni kut kha eng nge a la ngil tha em em mai a ni hei hi ti ti hi ti tih kha chuan control awm tawh lo reng reng rawn flex ta se engtin nge tih ang awm lo hrim hrim chuan chuan hei tiang kan tuai a tiang kan dah deuh hlek a tuai bel a ngaih pawh khan hei tiang kan roll on mai ta a ni ti hian maw chuan helai hi control awm reng khan kan tlan ta a ni. Tiang kan roll kan roll a nih chu hum a kut dur phung te khawp te kha lo hum thin kha kan awm tih ka hria keipawh a tir chu ka ni ve tho ta kut dur phung a hum chi ni lo a steering wheel hi maw heti a zuk tih pawh ngai lo a steering hi ti zawng in a che lo heti zawng hian a che maw lateral in a che a nih chu a steering hi a chhuk leh chho zawng in a che lo a. Tia kut dur phung a zuk nawr chi pawh a ni lo hei heti zawng hian a che chuvang chuan a handle bar a steering kan ti handle bar ti zawng hian a che a heti zawng a che control mai tur kha a nia tia nem a theih tawp a zuk nem pawh ngai chuang lo a ni chu chuvang chuan eh khalaia kha kan sawi ve zeuh a nih chu ah khami throttle hei hetiang kawng chhia te chuan pump vak a ngai lo a. Herh nat pawh pawi lo ta a ni. Eh khat hetiang kha chu dang daih. Chuan a dawt leh ah fingering ah hian then chuan one finger hi an tia one finger hi chu ka thiam lo a. Veilam phei hi chutiang ka hmang tlangpui a pathum tih te hi. Amaherawhchu finger pahnih aia tam hi chu hman chi loh. Petrol la dawn in ka hria Nomad ah khan hei finger pahnih ai tam tlem an chuan hei brake dut dawn ta la reaction timing maw ha ha ngai tlat a petrol a la ami duh leh lo nghak lawk ila zau lah hian ih ding pahin kan sawi ang chuan hei chu rawn min lo ang chu ih chu tian ania. Brake dawn khan hei te i vawn tung chuan ten a ngai ta a ni. Amaherawhchu i vawn sa chuan hei tai a ni reng ta a ni. Kha kha braking ah clutch ah hi chuan hemi hi chu high speed ah tak tak lo chuan two finger hi chu high speed ah hi chuan ka hmang tho ta. Ka thil vuah hi lukhum ka khum tel a chuan ih hei. Hei mi chu khaw chhungah chuan tite hian ka hmang a, duhthusam chuan hei hman tur an ti a, amaherawhchu gear a san lo a, slipper clutch chuan tho mahse englo nih tak tak loh chuan a har a, hei hi chu a har lutuk a, amaherawhchu hei pawh hi ti vek a vawn loh hi tha, hei tite control nei tawk hemi hi chu inrin reng tha hei maw tian chuan trail dang hi chu kan sawi rih lo ang aw a dawt leh kan kal leh ang kan rawn sawi leh ang a kila aw. Ahh trail braking kha ka sawi ang ka tia trail braking sawi nan chuan kawng chho a nia erawh chu kan sawi tho ang ah ti ti tui lak loh trail braking chu hei kawng kawi ah hmasa in trail braking sawi hma in brake dan sawi ang motorcycle brake hian a kal thiam awm fahran in han sawi vel a maw. Corner kan thlen hian corner thlen hnu a brake tur ilo corner thlen hma hian brake fel vek tur a nia chuan a front brake a hi a hnung brake hi chu ti stable nan chauh an hmang thin a high speed e kawng clear leh kawng tha lung thil awm lo ah chuan amaherawh chu a hma chauh hman tur tih kha chu dik chiah lo a chutih rualin ah race sar ho te leh tiang hi chuan a hma chauh. deuh thaw hi an hmang a hnung hi chu tih stable na khami correction nan chauh te an hmang deuh thaw a ni correction nan chauh an hmang tila kan daw dawn si amaherawh chu sawi ah ti hian sawi theih a ninety percent ninety to ninety five percent hi chu a hma chauh an hmang a tih ngam a ni chuvang chuan amaherawh chu kha kha eng nge kawng mam lutuk kawng hriat chian sa lung thil awm loh ang ah te khan a ni ta a ni mahse kha kha a nih loh avangin keimahni chuan a apply theih loh amaherawh chu a hma brake hi kan hmang nasa tlangpui dawn ta. Tiang kan han tlan a ih ngawi teh a brake sawina hmun pawh a ni lo kawng chho a nia kawng chho ah chuan awmzia a awm lo kinah kan sawi ang. Aw braking chu diak nek leh nghal a helaia braking sawi vak chi pawh an lo sawi ang khan ka tawng zut zut lai hian ka tlu duh em em leh nghal a chuan chuan tawng vak lo ang ngaihngam zeuh na rilru ka put lai tak hian ka thal leh keuh thin hla thu ina. That ka tum ve leh ka sual leh thin tiang deuh kha nge nge ka ngaih ngam ve leh ka thal leh keuh thin han ti ta ila a in ang emaw ang emaw ni a in relatable tho ang chu kawng chu tha vak lo ni he. An han laih fel zawh meuh chuan nuam ve ngawt ang third gear chu pe hret hei hetiang pial hi accelerator pek tawh si hian zawi muanga tluk a awl lutuk bike in a lo thuai nat chuan hei kawng hetiang pial hi maw tlan chak miah si lo pawh hian tlan kan han tum a accelerator kan han pek a kha. A lo a lo pial tawh sia kawng kan han pe zeuh ah kha a paih ta kha kha control hman si loh khan eih tia zawi far zir a tluk hi a awl em em mai a ni chuvang chuan mahni inrah khalh phak lutuk loh bike chu buaithlak thin i inrah khalh phak tawk bike lei ang che han ti ngawt ila ka bike pawh hi ka inrah khalh tha pha bik lo ania ah kawng a rual rem chuan ka rap pha ve ve a. A rual rem lo deuh lehlam a ke tia ka nghah chat phei chuan lehlam chu khai ve va va tho ka tip tawh thei a nih chu tip tawh chu ding di hlip thei ding di hlip ve ve ka inrah khalh phah rual chuan chumi erawh chuan ka pha bik lo kan bike ho hi an siam mak khawp a 855 mm a nia KTM 790 adventure te. 890 Adventure ho ai khan a seat a sang daih mai a, an ni ho kha 835 tih te a nia. Chutah lowering kit an tia 800mm thleng khan a la tla tla thei a. Engvanga 250 an entry level bike hi seat ti sang em em nge ni hi ka hrethiam miah lo mai a. Ka rilru a awm a chu a power a tlem a, a power a la tlem a, tlemin a la zang control a nuam a. Chuvang chuan heta seat sang deuh hlek an han tih hian mi in a man phah ang a, eng nge a intimidate lo ang a, eng nge a lo confi ang a, chutah tak chuan a sang a han kai khan ih a fimkhur khawp mai Nomad a chu bike a la thar bawk a, ih a bike a thar tel a kei aiin a thar lo zawk a nih chu ih kha khan confidence a siam anga a sang zawk ah khan a pui dawn a mawni aw te kha te ka hrethiam chiah lo a, a sagging han ti dawn ila. A suspension hi nem vak si lo a, Xpulse ho te chu lang sang zawk mahse an thut chiah hian kan bike aiin a sang miah lo. A chhan chu ih sagging a awm a, hemi sagging kan tih kan thut chiah a fork hlum hi maw chu chu Xpulse nei tam tak pawh hian a suspension hi an ti khauh ta reng thin ta a ni. A lansan Xpulse hi suspension travel a thui ang aiin ih a lang sang over lo a nih chu. Khami rally kit pawh kha 8 870 vel a mawni nia mahse thut khan kan bike aiin a lang sang vak lo an ti tlat a ni. Hei hi Samaritan kha a nia hei a peng kha a nia kan kalna lampang tur a ni an lo awm a an lo chawl phawt. Yes. Ka on chiah nain kan off leh nge. Chhan chu helai hi ka la kal ngai lo a. Tlan vak theih pawh nih ka ring chuang lo nangin kan la ve hrim hrim ang. Red Bull in chu energy drink hi ka in thei miah lo a. Ka za vek zel a. Hmanah ka in hnuhnun ber chu class 10 nge 12 a ni maithei lai vel khan in ve ka tum thin a lion nge lar lai shark nge lion ka in thei miah lo a mahse kan in ve chin a Red Bull kha min lo sponsor a bur 24 lai ni sia mi paruk chauh kan kal leh nghal a mu thlu nghal ringawt ang e aw ni chinah khan braking kan sawi a kan let leh ang braking chu tia kan han tlan vang vang ta chuan hei kawng kan hmu lo ta a ni amaherawh chu kawng kan hre lo a tain kan brake ang maw chuan a corner kan hmu meuh chuan kan release tawh ang tain kan kal ang a kan brake ang a chu hei a kal dan chuan hei lai hian a nia ang a gear down brake then Accelerate a ngaih leh kan accelerate a, kawng kawi chuan kan brake tawh dawn lo a ni. Kawng kawia brake hi hlauhawm lutuk a, a tleng duh thin a, tin a speed duh aia sang carry thei a ni ta a ni. Chu chu braking dan a ni. Chuan a front brake hmanna chhan ka han sawina chhan chu a front brake hei a lo en ula a lang lo maithei a rear brake hman chuan hei engtin vak mah a awm lo ta a ni. A hma hi a dive lo ta a ni. Amaherawhchu a front brake hman chuan brake na mai va awm lo ve. Kan hmang ang a hei. A hma hi a hniam ta a ni. A hma hniam na nana chuan a fork a tlum a, chuan a turning radius a hniam ta a ni. Chu chuan kawng kawi kawi zim a ti awl a, a gear kan down na gear inang reng a, a front brake hman nasat that na a ni ta a ni. Amaherawh chu kawng i kawi tawh hnu a front brake i hmang chuan i tleng a ni mai. Chu a front brake i hman hun chu kawng kawi thlen hmain i brake fel vek ang a, kawng kawiah chuan i kual chauh tawh ang. Kawng kawiah chuan acceleration chiah khawi a ngai tawh a ni chu. Chu chu braking dan kalphung a ni ta a ni. A rear brake a hmang nasa zawk tih te kha chuan in ngaihtuah chiang rawh u. Front brake hi hman nasat zawk tur. Kawng a huh erawh chuan fifty fifty vela han siam rem a kha a tha viau a. Chu kawng huh a nih lem lo a, kawng a ro phei chuan a rear brake hi hman vak a ngai lo. Ih keimah bikah phei chuan ka bike hmasa han ti leh thin ila hei chu engmah ka la thlak lo ta ah pawh ih a rear brake hemi a pet A disc pad a disc a brake pad ka thlak meuh kha chuan a front brake kha vawi thum vel ka thlak hman a ni. Chu ka hman hle ka in hman hnem hleih nasat zia chu helai hi kawng a te khawp a khaw khaw englo lai chuan a tlan theih viau ang a amaherawh chu tlan chiam chiam chi a ni lo va chu chu a braking a ni. Chuan trail braking kan sawi leng a ka sawi tak ang khan release tawh tur kan ti a ni. Ih kaw kaw kawngah kawng kawiah chuan kawng gilah kan brake ang a. Tihian kan brake a release tawh tur release tih khan hei A then chuan tia ka vuan mai thei amaherawhchu nichina ka khalh zawng zawng pawh khan kawng kawiah tiang ka vuan vek ang. A chhan chu trail braking kan tih chu a brake lever kan in ring lawk a tlem kan brake a ni. A i hemi a a brake man si lo amaherawhchu ih a hnung lam atanga an rawn en chuan a detect ka ring a, a detect tlangpui a trail braking chu tiang kan han kal a, hei hi brake tawh miah lo amaherawhchu tlem brake kha kan la hmet tel a ni. Awmzia chu kawng kawiah khan brake release vek tawh tho si khan a brake in a man tawh si lo amaherawhchu tlem man de de brake eng emaw palh lo ngai leh ta se speed down lo ngai ta se kan down belh ang chu chu trail braking chu a ni ta a ni awmzia chu he ti hian kan tlan a trail braking ah chuan kan brake a he tia thlah pum hlum a hei hemi a thlah pum hlum vek lo hian he ih kawng chho ah demonstrate chu har deuh hlek a chuan hetiang kan han brake a kan brake a kan thlah tawh ta a ni thlah hmak maw amaherawhchu trail braking ah chuan ih khami thlah hmak lo khan tlem kan la brake a nih chu a a engine eng nge a braking lang pha si lo ti muang chuang si lo amaherawhchu brake apply si a nih chu chumi tawk te te tak te awmzia chu kawng kawiah brake ka release tawh ta a ni ka kual a amaherawhchu eng emaw kan hriat loh thil kha a lo awm thei ta a ni umm tawh thut kha aia brake nat leh lek la ngai ta se thlah vek a hei thlah vek a zuk brake chawp lai chuan tlem brake lo apply maw a brake pad ei vak chuang si lo tlem chuan a ei mai thei amaherawhchu eng nge a speed ti muang chuang si lo khan maw a petrol ti hek chuang si lo khan chu chu trail braking chu a ni ta a ni umm chian ti khan maw a hnung lam atang chuan a brake light a eng mai thei ih a chang chuan a eng kher lo a a chang chuan eng chu tak chu trail braking hi kan ti reng thei lo a nih pawhin tih zeuh zeuh chu tha infi inven fimkhur nan ih brake thut inrin thut maw ka brake thut alawm tih kha a tlem deuh Pathian zarah ka van nei a hetiang ngai hian ka la awm chiah lo a ih trail braking ka tih avanga mi safe sawi tur pawh ka la nei in ka hre lo a ka nei tawh mai thei amaherawh chu han recall mai tur ka hre lo a chu chu trail braking chu a ni ta a ni ih a braking system kan sawi a front brake hman tur kan tia ih kawng a that chuan front brake deuh hlir hman tur chuan kawng a that loh erawh chuan a pahnih hman tur a ni tin loose gravel ah pawh a rear brake chauh hman loh chuan loh tur hei loose gravel kan tih kawng chhia off road te lung thil ah pawh a hma kha hman tel tho tur a ni a braking a la tha zawk cheu. Amaherawh chu kawng a thil nasat dan a zirin a braking a kha chu insiam rem a ngai ta a ni. Hei hi khawi khua nge pawh ka hre lo e a. Chuan helai hi chu chu a braking dan leh a trail braking a chu sesawng a nih hmel ve a va hnai ve. Ka la kal miah lo a ni sawi tak khan saw lai peng atang khan a kawng hi chu tunah hi chuan a lang hua lang tha lutuk lo mai pawh a a huh tak tak chuan fur lai emaw lai chuan diak leh zual ang a tin fur lo laia kawng a mam lai phei chuan tlan chak a awl dawn a nih kha kawng a te sia tha sia an lo tih fo a kha awm khawp mai. Nomad saw tlan hmasa a an tlan chak vak lo ve a hrim hrim mahse him tlan chak lutuk loh hi tlan muan avanga tlu hi sawi tur an vang khawp mai chuvang chuan tlan fua fua kha tul ber lem lo hei hi sesawng a ni sesawng ah hian u Muante kan ti mai ka pute best friend hei nia best friend doctor Muante hi a awm a sesawng khua hi nia sesawng a inla awm ta em pawh ka hre lo a inhmuh ta ngai chiah lo a a zai pawh kha a zai ve thin ah cassette ah CD hun lai te khan music video te kha a nei ve thin a a lar ta chiah em phei chu ka hre lo a kan en kan en ve a zai te kha chu amaherawhchu audience kha eng level nge thlen kha hriat a har a amaherawhchu Khatih hun laia zai ho kha chu ah mi tu emaw lo hre tawk kha chu an awm ve zel a tun ang em em hian zai thiam an tam lo a eh a hmel chhia thin a ni lovin hmai fai ving reng deuh chu a nia ih hmel chhe deuh te khan zai duh a khatih hun lai chuan tunah erawh chuan a ni lo a hmel tha deuh deuh zai thiam pawn tam tawhin ka hria zai thiam kha ka hre vak lo a. Lian dingpui kha hmel tha em em e tih zawng kha kan hriat a ni mai a chuan tunlai zai thiam eh pa love song sa te phei hi chu ka lo hre lo reng reng a va nalh em em ka tih te kha youtube ah khan en a two years ago upload te kha lo nia ka nau te pawn min nuih chiah chiah tawh mahni ah pawh kawng lai takah ding vung mai a. Tinge a? Accident an awm a insum a ni le. Ehe. Ekhai. Chhe nasa ve. An insum i. Ama accident nge insu? Sumo nen sawn maw? Khaia tlan chak tih a lang reng mai va va khawngaih thlak e a tlan chak em a nih kha kawng a te sia kan speed kha tawk chiah ni chin a kan sawi maw tlan chak a tul lo kan tih kha lehlam an tlan chak ve sia lehkha pawh kha van duai khawngaih thlak khawp mai. Ahh a na dawn si a a nat amah kha chu na lutuk lo in ka hria kawng lai lawm khan in ka hria a la ding thei a kut zung tang vel kha chu nang a chuti rualin a scooty siamna kha chu to ve dawn a ni ha keini pawh hma lamah eng nge awm chu kan hre miah lo a amaherawhchu helai kawng hi an tlan chak a sumo pawh kha tlan muang vak lo ang tin. Scooty pawh kha tlan muang lo tih lang reng mai a a chhiat dan en khan maw a van duai khawp mai chuvang chuan kawng a chian loh hi chuan tlan chak lutuk lo hi him tlan chak chu nuam alawm zep thu cheng lo bike a limit chu kan push pha lo nain keimahni limit han push te kha nuam ve a mahse fimkhur tuk awm lo tin han sawi ve leh ta mai mai lah hei trail riding kan tih chi ho a keini trail riding chu kan ni chiah lo adventure bike ho hi kan speed keini ho hi kan speed hi sang lutuk lo a kan naupang vak tawh lo bawk a tlang deuh ti deuh tawp teh ang ih bike ka pakhat ka bike pakhat neihna tia adventure lampang bike neih hi an awm vak lo pahnih pathum neihna hi an lo ni fur tawh a awmzia chu speed sang tak lawm tawh vak lo ih hemi adventure han cool deuh raih a han tlan nuam ti rual hi kan lo ni deuh tlangpui a Mafaka saw college a la kal a a la naupang deuh hlek a bak saw chu kan ni tawh lo a patling deuh hlek a tlem a upa deuh hlek tih mai 30 pel tha kan ni tawh ang ka ring Mafaka saw naupang fal deuh hlek a a speed ah pawh la hriat deuh hlek a. Sawi awmzia chu keimahni ho rual ang hi chu kan tlan vuk vuk lem lo eh ah vanduaina chu kan hma eng nge lo thleng dawn kan hre lo kan sawi lawk thei lo amaherawh chu ih keini ang rual ho badlanders ho hi ti ang keini ho pawh hi kan tlan chak lo chang hi chu kan tlan muang mah mah mawni aw ka ti thin a mahse a lo him em em mai a tlan muan kha kan kan tum ram kan thleng tho a ih tikhan him dam deuhin kan tum ram kan thleng a kawng a that te chuan tlem chuan speed kan up ve thin tho ta. Chuan chuan keimahni ho hi tlan chak tak kan ni lem lo ti kha a han sawi ve lang ve hrim hrim dawn nih chu. Tui rial a ni thei lo kan ding lampang khu tui vawl dawna tui vawl tui ri ni nge tui vawl zawk kha aw a ni. A ni an ti deuh tawp ila hei eng khua nge ka hre lo leh pek a sesawng piah ah eng eng nge awm pawh ka hre lo India flag Pu Modi thu kan awi hlawm khawp mai. Thu inziak hi ka chhiar hman miah lo mai a ka mit a va chak lo va. Khaw pakhat kan pel ta phawt. A kawng hi fimkhur ang em em chu a huh deuh hlek a hei a hring deuh nghelh a video hian a lang thei ang ka hre lo a tiang hi chu han in tawh a brake palh pawh hi hlauh em em a ni hetiang ah te hi chuan nichin ah kan sawi trail braking reng kha a ngai a kawng kawi ulh si nia khatiang khan han brake belh leh ngaih hian thleng a awl phian mai a chuan kan speed chu hei lo in lo en ang a. 30 40 vel karah bak an tlan tak tak lo kan speed hi sang lo ka tih tawh kha kan tlan bek bek ang khaw ruh lian hi kilometer 30 vel zet chu la nih hmel a. Kan thleng dawn em pawh ka hrelo kan kalna route hi ka lo en lem a. A hma ber a tlan chu horn chu hek deuh dawn a ni chuan kawng hi kawi a te reuh sia a tha ve reuh sia tlan chak chu aw lang khi lai mi khi ruah chu a ni lo maw. Kha khatiang kha an kawngah hian rawn khat deuh vek a side rawn la tho mahse kawnga khah miau chuan khawruh lian kilometer 30 side eng ang pawn la mahse kawnga rawn khah miau chuan tih ngaihna a awm lo maw ka side ah ka tlan pawh ti mahse kawnga rawn khat phei vek a. Kan len ve tawh si loh chuan keimahni kan side ah tlan mai la in tawh leng tawk tawk a nia kawng ngil ah pawh kawng kawi ah phei chuan hemi a a rawn lean angle nen fimkhur a ngai em em mai a ni. Ni chin a ka hriat loh kha tui e kut a khun lo awm maw le tui rini ni ha tui vawl chu. Englo piah zawk a ni chalfilh group thleng ta der mai. Kawng hi tlem chuan a zia deuh hlek a fourth gear chuan a chau maw ahh saw laiah khan nal pat ek rawng kai ang vek kha ania hei hetiang a lai mi hring deuh ngalh ang kha tlan a har em em mai a kan speed pawh muang a chuan chuan tlem in a sang hret mahse ka hnaih lutuk lo ang braking distance awm turin khawruh lian hi kilometer 25 vel a la niin ka hria khawruh lian thlen hma hian eng nge awm dawn pawh ka hre chiah lo a hei a kawngah hi chu a hma mi ang tho khan ania thil thar vak a la awm lo a e 14 chauh ni tawh a ni he kawng te tak te mam deuh nal deuh a nia fur lai ni lo se chuan a nal vak lo maithei a eh motor rawn kal hian muang vak lo a tin horn pek a chhan let loh hi in ching khawp leh nghal a chuvang chuan saw pa T V saw horn a pe char char a M S a awm a Red Bull a phur teuh mai a eh sawi tang khan Kriega T9 T18 ni an kal dan hi trail 19 trail 18 liter 18 a leng a bag saw ang a tha khawp mai sawi leh sawi nu tuna bag ah chuan a tha ber pawl a ni khawvel huap pawhin maw tiang kha hei sawi tak ang khan Side kha te phei kha chu a side lutuk kawng chhak a dai tep a ni. Side viau mahse kawng a tet miau avangin motor pahnih leng lo. Keimahin tlan tail atawng thu che lo a tauh ka nei tawh mai thei ka speed hi hei ai hian a sang hret dawn a hei aiin ka fimkhur lo nge bawk ang a. Kawng tha chu kan thleng ve tep maithei a ni kawr uh lian hlen hmain kawng tha a awm an tia hrethiam ve lo e a 13 kilometers to go. Mahse kawng hi a kawi a te kan tih rual hian hei 30 chung lampangah kan maintain ve reng a 40 chu kai reng lo mai la tlan chu sawt ve lutuk kan tlan fuh fuh lo a ah duh hunah kan han chawl leh thin a kan average speed hi chu 30 vel 30 vel chu ni maithei 35 vel maw phone a uar khawp mai Instagram a lar deuh ha inchhawn thin ang kha lo hmu tawh maithei. Kan uang mai mai ni chu. Hei kawng tha nih hi. Kawng chu nuam ve mahse a fai lo a tlan vak chi pawh a ni lo. Ka tlan vak ngam chuang lo kei chu. Confi deuh a tluk zar a awl dawn tlat. A fai a nal tho nih hi kawng tha lai pawh a lo diak theih tho nih hi ma pakhat chu tlan a chak hmel khawp mai. Chhak hi an diak thla a ni maw helai chu diak lutuk lo va ni ka thi ma pakhat sawn i vuah duai mai te kan vuah chin a mi phur tung mai a hei. Hei chu chhak lam atanga slump a ni maw. Kawng chu tha phian mai a. Ka tlan dawn nge tlan dawn lo tih vel ni ka la inngaihtuah. An tlan laklawh ve. Kawng lehlam a chhe sia a lehpelna tur speed ka keng chiah si lo a. A va tlan thei em em ve a bike saw a tlan thei rap. A vibration chu bon ve. E khaiya kawng hre chiang a tlan chu chak awm ve. Kawng hi lehlam a englo tlat a tlan vak chi pawh a ni lo. Ka duh tawk viau e 100 pawh ka clock hman lo kawng ka hre chiang lo a ka tlan vak ngam lo. Hei hi a tui an tia, tah hian an chawl thin a maw? Ka hre nang taimi kan chawl ang. A rem mai. Ha? A nuam khawp mai. Lai hian mi kan chawl dawn e an la kal. Hnung kan dawl ve thung e. Kal rawh. Hnungah ka lo tlan ang. Duai ka tlan chak ang tih ka hlau a ka insum. Chu chu lawm. Nuam tih lutuk chuan kawng kawi kha a hlauhawm a. Hnungah kan tlan ve tawh ang e, tlan chak vak lo in. Tiang tak hi insum a ngai ve a. A kawng chu tha khawp mai, Pari Hotel tih nia ni chin ami kha. Tah chuan kan chawl dawn lo nih hmel a. Ngam tan chuan 100 a clock pap pap theih tur a ni hi. Mahse keini chu kan ngam ve vak lo a maw sawi ang kha. Hetianga a var a hi a chin ka hre miah lo a, rah ngam em ka hre lo a. A slip zeuh anga min min thaw nek ang tih kha ka hlau ve tho a. Hetiang hlir hi kawng ni se chuan tlan a sawt dawn hi a. A tha lutuk pawh hi a hlauhawm tho a ni hi a tlan leh ngam si lo deuh tianga tianga tluk hi chu bike a hek a kan ai lawng kal haw a aw tia bike thlawh khum ang kha a ni lo saw mi thleng saw bike an tleng pui thei tlat a chuan chu hei te chu fimkhur a ngai lutuk. Khawnge chaw kan nei dawn? Tiang hlir kha kawng ni se aw a rap thlak dawn ve. Hetiang hi chu a chunga rawn tlan loh chuan a min lutuk lo ang ahh silstone kan tih ang chi nia che heng ho hi chu nghet vak lo ve leh thung a. Kawng chu min nasa khawp mai heng phei chu bedding ti hian a awm a hei heti hian maw an ti zawng hian min vak lo tur a ngaih a nih laiin a chung khi nghet si lo a khi a bedding khi an ul a ih friable sandstone bed kan tih ang kha a nia hei kual hi lung ni lo ang lutuk chu taka chu an han laih tawh hnuah kha hei a chung lampang nghet lo a kha ah tian lai slope mahse a chung lampang nghet loh avang khan a rawn a chung lampang lei leh lung inpawlh kha a rawn tla thla duh em em mai a ni. Kawng chu an block ang an tia an lo block lo hlauh mai a zia khawp mai. Khami lei min te kha chu bawn ve dawn a nih kha. Tui a lut a ni maw ka keh chuan. Khawnge chaw kan ei dawn? A 50. vel pawh a lang muang khawp mai a 50 hi chu muang hrim hrim a khawnge chaw kan ei dawn le mahse 100 ka la clock lo a kha chu ka ui ve khawp a ni 100 clock tur chu ka ni ehe 40 ni tlat mai speed limit. Lai hian chaw kan ei dawn Kim Kim Hotel khawnge le aaa. Khawnge kan chawlhna tur bulah daih la bag vel phawrh a buai thlak che a ah a man tlat East Phaileng Khanpui hmun a nghak a ni khi hmun nghak pawh lo hmun a nghak a ni ang. Aw e ril a ṭam lawm ha lai hian dah mai ang a helaiah hian hei hmun nghak a ni maw hei ang hmun nge hmun nghak tain chaw kan ei dawn. A car chem kan en lawk ang. Charge. A ro tih te kan tum ram kan thleng Himalayan hi helai kan hnunga kal char char kha a nih hi kan bula kal kha ka bula tlan in ka chain chu bengchheng an ti thei khawp mai. Khawi kan chawlhna tur hei hi a ni maw.